Lalliansanga hian Malsawm tinreng hnar local la ti hi ron request a tin are sa changte te hi hian dam lai ni te hi kola ti kha ron request a ma se Christian la bu om lo hi chu an siak kha en tur ne om mai lo chen ka boi ve thina tin mua ki hau hnar hian un kha le chen ti te ron request a kha zo kan da tawa tin sang te pa chuaw hian jing kha zarin ti kha ron request a kan da to boka e kan request kan siam don khan a om to em ti kha han en phot thri ni la alo mo tang tin a number chau ni lovin a number chau soi lo khan a thu kha soi tel thri ni la bazar a te mo khoyam te kan lo om ta ya a number chau kha chen kan lo revek big lo a lo mo tang a thu khan request tel zeli la tha o me Malsawm tinreng hnar local la ti hi sa phla chuan come thou fount of every blessing ti khania kan sangai vak lowa chang ni na le chang khat na hi han sai la asal fa hin han sapoti la so la so fa mi fa so la so fa mi so la ti do ti la so re mi fa mi fa so do ti la so do la so fa mi re do ti khani tani en ki nge kan sak na hi o D flat velani hi plus 1 transpose 1 Malsawm tinreng hnar local la phak thin lung min rem ti ro i za ngai na luang zel kara fa ki va chul em ve o tikhani chang ni na hi Ebenezer hi lo do kan a chul zel min pui fo si hei le chen hi min pui wang hian van thlen ka bei se ni Ebenezer hi lo do kan a chul zel min pui fo si hei le chen hi min pui wang hian van thlen kan bei se ani ti khan chang a oma chang ni kan an sa ni kan tang khan a thluk chu hriat thei mai ome Ebenezer hi lo do kan ti hi hriat thiam har de uleka Ebenezer chu a om sia thak chu than pui na lung ti na nia here I'll raise my Ebenezer ti ani ka than pui na thleng ka lo do e ti na anga niang chu ti khani du to phot me ang Lalliansanga na ran request ani chu